Hiv hi mi tam tak chuan mi awm tha duh lo leh nun kawng dai sual te chauh kai tura kan dah a. Hei hian hiv kai nih te, hiv test ngaia awm nih te hi thil zahthlak a ngaihna a siam nasa em em a. He ngaihdan dik lo tak mai hi kan paih hun tawh hle a ni. Hiv hi tu chungah pawh a thleng thei a, naupang pawi sawi lo te, thianghlim taka nupui pasal nei an kawppui te atanga vanduai avanga kai te pawh an awm nawk a ni. Chuvangin natna hmuhsit awma kan ngaihna hi paih bo ila, natna pakhat ve mai ang ngai ila, tichuan hiv test leh ART damdawi lak te leh ei te hi thil pangngaiah kan ngai ang a, kan rama hiv darh zel tur hi kan vengin a vei tawh te pawhin in enkawlna tha takin an dawng thei dawn a ni. Health Minister ka nihna angin kei pawhin hma ka hruai a, hiv test ka tih tir a, a zahthlak loh zia leh a hlauhawm loh zia ka hre chiang a, hiv test turin sawrkhar damdawiina ICTC lo pan ve rawh le.